apokrifa chhiar chhunzom na estrade khabu pahnih na bungriat na atangin angel chuan chungnung bera chuan he khovel hi mi tam tak tan a siama khovel lo la om tur ero chumi tlem te tan chawani entir na tur ka han soyange leya hian bel siam na tur hlum tam tak a oma rang ka chak noi ero chu tlem te chawa om tunlai khovel po hi chu tiang chu ani tam tak siam an ni a ma se tlem te chau chandam an ni ang ati a ami te tan extra tong traina kei chuan fin na ka zonga nga hriat thiam ka tumang ka du thu a khovel a lo piang ka ni lawa du lo chungin khovel hi ka chhuah san le dona kumtlem te chau dam tur ka ni olalpa chunglam mi i chhia hlo tlom tak hi inhe na ka tong trai phalang che keima ni a hian chi han tu la thinlung le ril ru thar nei in mihring sual hi kan nun theinan lo thang ro se i thubua i soyangin nang chau hi pathian ini a kan za hian i siam kan ni nun namin pe a chula kan om lain kan taksa a fu pe i vua tuile me kara him takini vonga i taksa siam chu chula thakwa oma nang chau hi ini taksa chu huma atuam tu chhul veng him tu chu i thil siam chu chhul ata alo chho in mihring taksa peng hnute atangin hnute tui i luan chhuah tira nau sen siam tu chu chuan i chom phota ingil nei na chu i vur zela chu mi chu i felna in i chom liana i dani zirtira i fin na chuan i thununa ama siam tu ini a i du chuan nun chu i lak sak theya i du le i zo sak thei boka i thu ange ya chu tikawanguna siam mihring chu i ti boral le mai si chuan engtizia a siam nge mo ini reng le ani lalpa ka han soi phong te ang namdang te chungchang chu anta na thatur i hreta berve ang keizong imi te chungchang hi ka veya zakopatha nangma nam Israel te awangin kamang anga kabial map mayani antan le keima tan kadil che leya omte hi kan za hian kan tlin lo vek zia ka hre si a thiam lo chantir kan ni bok ton si khongai takin ka thu hi lo hriala ka tong trai na hi lo ngai thate ka ti a wana lak chho ani ma a extra tong trai na chu hetiang hi ani olalpa chatuana minung ini a van sang berte kha ita ani kan suang to aphak a in ilal thuthleng chu aro puizoka iro puizia kan hre phalo vanangel sipai rwal te chu ima a an kho thin thu ipek angin thlia te meya te chan anin pe renga i thu chu adik tluan chhuaka i thu pek chak tak chuan thilra phlak tak tak te ati theya tuipui thuk te chu email hleka akang maya i thina ur chuan tlang te am tui zoi thin i thu dik chu akum hluna olalpa nangin min siama i chia hlo ka ni a ka tong trai na hi lo ngai thate thil the fei theya kaladam chung hi chuan ka ngoi mai theilo ani hi imi te sual na en su la rin om taka i rong bol tu te hi en jok ro misual te thil ti chunga event su la thil tam tak an tuar chung po a i thu thlung vong ram tu te hi ngai poimo angche kholo taka khosa te chungai to zui su la lom taka pathian nei tu te chu hrengreng zo angche ransa te angmaya omte awangin imi te tiboral su la idan thataka zertir tu te ngai sak zo angche ramsa aya ingai nep te chunga thin ur su la iro puina ring tu te chunga i hmangai na lan te rangche keini le min thla tu te chu thitlak om reng in kan khosa a ama ero chu keini misual te awangin ani khongai theya ti ini felna chuan tur nei hau lo keini misual te hi khongai du hlau chuan khongai theya ini tak mewang mi felte zongin inhe na thil thati an khol khom hulom man an mudon si a mihring hi enge mo ani a achunga i thin urni thi thei ho hi enge mo an ni a nat taka ide ni adik takin thil ti sual lo tu ma an piang lawa minung tu ma pui khoi lo an om hek lo chu wangin lalpa thil thati khol khom nei ve lo te chunga i khongai na ilan tir chuan i fel zia le i that zia alang cheng hle don ani kati a lalpa chuan mi changa i soi chu adik thokhate i soi ang chu ni po ani don thil sual ti ho sim thu te an thi thu te an chunga ro rel thu te ti boral an ni tur thu te ka eng hel lawang ti shero mi fel siam te an kho sak zel dan te chandam an ni thu te ato palom manan mu tur thu te ngai ven hi kalom na berani zo kang ka soi ang chuan ani don lo nei mi chuan thil chi atu tewa thlai po aphun thua a to vek lowa zunga kai vek hek lo
chu khovel phung ani he khovela mihring oma piang hi chandam ani vek lawang ati a kei chuan khongai takin ka han soi vele tange lo nei mi thlai chi tu chu a hun takaro isur tir lo chuan a to theilowa a sur tam luat la in a troi mai box si mihring hi chu tiang an ni velo nangma nge in siama nangma anga siam ani thil tin reng ama ta ni siam boka thlai chi nen han te khin mi ani hleinem olalpa chunglam mi chu tiang tur ani lowe nangma mi te chu zuala khonga yang che imi siam te chunga hian i khongai na han nan tir te kati a ani chuan mi changa tun hun hi tuna nung dama om te tan ani a hun lo la om tur chu lo la om tur te tan ani ka thil siam te chu kei aya na sa ini mangai theilawang i chin thin ang hian midik lo te zinga in mertel ching to su mi tilom hle ani i in ngai tlom hle a mi thei tak ni om angin i in chuang lawa he khovela chapo tak le in ti vei taka om thin te hian ni hnunga chuan thil tam tak an la tuarang extra nangzong nangma anga om te nen ro puina in chan tur chungai to jok ro in za atan paradise kong honani a nunna thing phunani khovel lo om tur chu pe felani a in mamo tur zong van khopui din fel to a chuan che khom ani to in thorim na ata in chol wang to anga thatna le fin na chuti fam kim anita swal lo chhuana bul chu khar tlat anita a khoi thei to lawang chu nat na ti bawani a thina lak bawani chiat na po atlan bo to torna zong ti to pani a chatuan nun ro hlu chu alo langta chu wangin mitam tak boral ta te chungchang zot du to su du an thlan thei lai khan chung nung berami musita dan ngai ne pan thlanga adu ang an zom du lo pathian chia hlo mi fel te chu an ti du da le ngal ve nen an ti du da le ngal ve nen thitur an ni in shreng chung po in pathian a om lowe an ti ril ruwa nang ni zong ka soilom man khan alo muak reng cheu a tui halte ti nat te an ni chan tur ani thungang chung nung ber chuan tu boral ma adu lo mitin asiama tu tan po nun na abo saya ma se athil siam te chuan an ma ni siam tu hming chu an ti chhia a nun na pek du tu chu an lom lo chu wang chuan an nung chang ka rel hun tur ni chu an nai ta ani mitin hril lowin nang le nangma ang mitlem te hne na chau heng thu hi ka hrilani ati a hun top chin chhia na kapu hun hnunga iti lan tur chin chhia na tam tak mi hrila ama ero chu engtika nge heng hi iti ang mila hril lo kati a bungkwana angel chuan heng thil hingun takin chuiro chin chhia na ka hril che then khatalo thlen chuan chungnung beran khovel asiam chunga ro arel hun chu alo thleng ti hria angche lirte ang hinganga nampuma helna te a omanga sarkar anin chou to anga hruai tu der thong te ro rel tu mumal lo te an lo omang heng thil hi mu huna chungnung beran thil siam atan tirlaya alo soito kha ani ti hria angche khovel thil lo thleng reng a intan na le atop na chu achiang ani chunglama khovel po chu tiang bokani maktak le ro pui takin thila intrana chin chiana ro pui tak nen atopang then khat chu an boral velawang an thil ti tha inemo an rin na inemo a chandam don chung chuan thil hlo om ka soite hi an pum pelanga atira ta keimaram bi ka ta na ka khe ka chuan chandam na ka siam sak chu an chenang ka du zong ngai tha a musit tu te chuan shrem tuar reng tur an ni an riat chuan mak an ti ang malsom na ka pek chu dong thin ma se an dam laya mi ngai saklo te po an telang du an thlan thei laya ka dan musita an sim thei laya sim du lo te po an telang an thi nuwa an tuar tur shrem na chuan thudik chu a hriat chhuat tirang chu wangin extra miswal te chu eng anga shrem tur nge an ni ngai to in khap thureng to su eng tika nge eng tin nge mi fel te chu chandaman ni ang ti ngai den jok ro khovel chu an ni tan siam ani a anta tur ani ati a kei chuan ka soi to na a ka han soi le tiang chandam te ai chuan boral te chu an vatam hleilua em tuifon le tuimal far ang mai zunia kati a angel chuan aleya zerin chi the ani a apang par chi a zerin aparong adanga thil siam tu thiama zerin a thil siam a tha a lo nei mi in a thona sata zerin bu a hotama leika siam ma a chunga cheng tur mihring ka siam ma khan tu ma hnialan omlo nial tur tu mala an om si lo
leika han siama eitur ka da rei ruya thu finga khat dan ka pe boka ka mihring siam te ero chu kholo takin an nung ta thunga ka khovel siam chu ka han ena alo chle to a kalei siam chu a chhunga cheng te thil ti tum sual tak awang chuan a cheche pa ka han mu chuan zo zel har sa ka ti ta a keiman tan tlem te ka humta ani grab bor atangin ara phangkhat ngopuya tangin thingkung khat ang lek chu boral tura lo piang te chu boral mai ro se tipuitling tura tha ka sen to na ka thlan te chau chandam ni mai ro se khaile Ezra nisari dang hak le ro cho ero chu ngei to su tu ma chen na ngai lo ram hnuai pangpar huna kalla pangpar chu cho a ringang che sa e su la oin po in hek su chung nung bera hne na bang lawin tong trai la tin kalo kalanga karon bele ang che ati a in lar tum le na dan reng tur angel thu ang chuan ka ti a ardat an ti hmuna ka kala pangpar zinga chuan ka thu a chuta thil to te chu chowa ka ringa ka du to ka nisari hnu chuan hnim zinga ka mu a ka in ngai tu boy le ta a pathian chungnung ber hne na thu ka soi le a olalpa ai kupta atanga an chuak thlale ram ruak tu ma omlo na hmuna an kal lai khan min thla tu te hne na I in lana an hne na Israel mi te u ka thu hingai thlaro u ka dan hi ka pe che u a in tan thlai chitu thatakara ang hi ani anga in kum khoro puina turani iti a kan pu te chu an dan chu an donga ma se thu pek te chu an zom du lawa dan ra ero chu ti chiat ani a ti chiat mi ani si lawa an ma ania chi tha tu chu an von that lawa wangin dan dong tu te chu ti boral an ni a thlai chi lei chhunga phum te tuipuya long om te khu hrianga cho om te ngai tu ila a chhunga a chiat hnu po in a na chu ala that thin hi miswal te chungchang ero chu tiang ani velo dan chu kan thinlung chhunga da ani a kan suala wanga boral tur chu keima ani hi kan ni thung dan chu a boral ngai lawang ro pui taka reng turani ka ti a nu pakhat trap heng thu hi keima aka soimial lain ka han hoya ka dinglama nu pakhat ka hmu a mang ang taka rumin atap zoi zoya a korte chu a thler hnuanga alua vaivu takai luai boka ka thil ngai tu chu theinghilin alam chu ka huiwata engti ziange itra enga tinge chu ti taka imang an ka ti a ani chuan kapu khongai takin mi bebuai te su ka tap mai don kalunga che e mai kamang ang e mani ati a enga tinge min han hrilte ka ti a ani chuan kapu kumsom thum chu fa kan nei theilowa kumsom thum chung chuan a chhuna zanin ni tin dar ka tin mai fadilin chungnung ber hne na kan tong trai thina kumsom thum hnuwa kan dil na chu pathianin min chang ta a ka tuarna sajja hria in kamang an na chu milak bo sakta a fapa min pe a kan lom em a kan then khoweng te po in min lom puya ingkim ti theya chu lom thu kan hrilh mola kan fapa chu thei to pa fim khurin kan en kol liana alo puitlin chuan nu pui ka zon saka in nei kan bua sai ta a bung som na ka fapa chu in nei na pindan na lut chu atlu hlum tamaya ti chuan khonwar zong kan timita mithlamuan turin kan then zong an lo lenga atuk tlai lam thlengin kalung chia chu ka insum shama min trin san ta a zana lo ni a he hmuna hian mi hmu angin kalo kalani khwa a kirle ka tum to lo lusu na tapin engma ele in loin thi mai ka tumani ti in min changa chu tiang thu mi han hril chuan ka thil ngai tu kha ka thei ngila chu nu chu ka vin tanika meichia ka hmu azonga a berini kan mi te tuana sajja hi I hmulom ni kan chunga thil lo thleng zong hi ishinange kan nu Jerusalem chu lungai le mual phu takin om hi kan za alungai na le mang an na hi tuar ve zok om ini a I fapa pakhat thi chu ti taka isun ni lei hi ngai tu te heti zozai fashing tu hi lusuna kun reng zok om ani keini minung zong hi ama atanga chhuak kan ni a midang po an lo la chhuak zelang kan za de utho in chiat na kan to ka lei fashin tam tak an boral hi nangin fa pakhati chana lei chuan heti zozai hi achana atu nge lung che jok om leimi heti zozai lo piang thile ta chu thil om phung om rengin ingai mai thei nangero chuan na tuar eng phiara ichi senshin ichana ka hrila che pathianin leia siam ter atang kha nang ang bokin
lei chuan pathian tan hau tak takin mihring te a hringa sin chu wangin tap du su inti pachang ro pathian thil rel dan dik zia hi pomla a hun dik taka i fapa chu i mukir le mayanga anutling hle e ti in faki hloang khwa a i pasal hna kir le zok ro pati a ka kirdon ha ulo heta hian ko om renganga ka thimai don ati a ei chuan chutin ti te su Jerusalem in vanduai na le lungai na atwar hingai to la chuti taka vanduai i in tilo mayang kan pathian biak in chu achima kan mai cha man thiata kan temple an ti cheta kan per khwang thoma re a kan hla te sak ani talawa kan hlim thin na te are ta mei thiang hlim chu an timita kan thuthlung bom an la bota kan bungbel thiang hlim te an ti bor banga kan pathian hming an ti cheta kan hnam hruai tu te an ti mual phowa kan pui thiam te an hal hluma kan zinga levia chi te po sala an mana kan nula te an pong swala kan nu pui te min pol lu isaka kan zinga pathian tri mi te an hruai bawa kan fa te min pai saka kan thalai te sala an mana kan sipai ho tu te an tu dola arab thlak ber chu Jerusalem pathian kho puine thin chuan aro puina a hlawa kan mel ma te kuta om ta hi ani ti chuan ilungai mang an bangla chungnung bera engkim ti thei chuan khongai chesela i tuana te chu chokin thamuan na pe chero se kati a chunu chu ka biak lai chuan kol phe ang mai in a mel chu alo eng ta zoka abula ka dingam talawa engti na nge ni ang ka tiril ru a leihmor dot khopringin a tre ta vaka ka handak chuaka chunu chu ka mutalawa nga chan lian taka din khopui ka mu a ka hlau em a miron tlo thin angel uri ela kha khoya nge a omta ama wang fekani mitis chi ai zo ka tong trai thon mai ani thi mai lo chu mabak dang ka nei lo hi kati a urielan in larna a shelfia kala tong lain min ron tlo thin tu angel uriela kha alo langa engma shelawa thidanga ka tlumin mu chuan min mu chuan ka kut ding lama min chela min ti chaka min kai thota a enga tinge chu ti taka imang an buai mi ti a kei chuan mi thei ngilta emokati asin mishil angin he huna hian ka lo kala ka thil mu hi angai na ka sheder lo mai ti in ka changa ani chuan inti pachangla ka han shil fia sakang che ati a kapu khongai takin mi han shil fia sak ta che mi ikalsan mai chuan be dongin ka thimayang ka thil mu le hria thi angai na ka shemap loe ka mit vai nge lian tual ka mu ti po ka shelo khongai takin mi han shil fia sak te kati a angel chuan hengi thil hlau tak om zia hi ka han shil fia ange ngun takin lo ngai tharo chungnung bera chuan thuril tam tak aron shil che ani nun dik takin inung thina ami te tan le Jerusalem tan ilungaya ipoi ti zia ashia ani inlarna i hmu om zia chu hetiang hi ani tun maya khan meichia i hmu a alung chia thamwani tuma chunu chuan afa thi thu a hrilh che a ama chu i hmu thei talawa khopui din sa i hmu ta a hei hi a om zia chu ani i meiche hmu kha Jerusalem ani khopui ding sa i hmu chu kumsom thum fa anei lo thu a hrilh che a om zia chu kumsom thum chu ta chuan in thoina an hlan lawa Solomon an khwa chu adina in thoina po hlan anita fim khur takina fa chu an en kol len thu a hrilh bok che a chu chuan Jerusalem lo chung a ko kani anu pui nei zana an fa pathi thu a hrilh che kha Jerusalem chiat en tirna ani chunu fasun in larna a i hmu chu hemi tuma chu i hnena tar lan tur chu ani chunu chu i khongai tak mewa pui iti pui zia chung nong beran a hmu in aro pui zia le a moi em zia a en tir ta che ani chu wang chuan alom tu ma chen na ngai lo hun fian bela kala chu ta om turin ka hrilh che chung nong bera chuan heng thil hi a en tir don che ti ka hresa a lungphum tu man an la phum ngai lo na hmuna ka kal tir che ani chung nong bera kho pui lan tir ani na hmuna mihring sak engma ding tur a om si lo ti chuan hlau su kho puya chuan lut la a in ro pui zia le a moi zia te va en ro i thei anga tam en la chu mi hnuah chuan i thei anga tam i hrebok don nia mitam ber a in i van nei hle ani chungnung beran nang anga angai san an tlem hle naktuk zan thlengin heta hian omla imanga le in larna in ni hnunga le la om te chungchang ti atum dan a hrilang che ati a chu mi zan le azan le chu chuta chuan ka om ta a